Pu Rokima Vangchhia kawmna hun kan nei leh thei ta e. Upa te an tawn hriat an tun hmanun lunglen thlak tak tak te leh ngaihnawm te min rawn sap suah sak thin hi lawmawm hle mai a beng an ti tlai e. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Ro chibai le. Umm, chibai le. E hei, inkawmna kan han nei thei dawn a, a lawmawm hle mai. Aw, a kei pawh ka lawm khawp mai. Aw, upa te, in thil tawn a ngaihnawm thin a, min rawn chhawp chhuah sak thin hi kan lawm hle mai a. Tunah hianin khawi khua nge i awm a, kum engzah nge i nih tawh tih te leh khawi district nge tih te pawh ka hriat a chak awm riau mai. Aw. Champhai district a awm kan nia. Umm. He lai Vangchhia, Vangchhe khua piang ka nia. Aw. Heng Vangchhia hi kan la awm ngar ngar a. Aw. Chu ka dinhmun a nia. Tin, pianpui lam hi tuna dam hi Mipa pathum kan nia. Umm. Hmeichhia pathum. Aw aw aw. U hi kap buai a. Aw. Tunah New Champhai a awm a. Ka nau hi Rualkhuma ani pawh Champhai a awm a. Bethel ah pakhat kha New Champhai ah Umm. kan ni a. Tunah hian kum engzah vel ngei ni ang? Kum 78. E, i la tlangval hle mai a nuam awm e. Amarawh chu kan rit lak vel avang hian a ka kun der tawh. E, a ni ve lutuk ang. Sorkar nah te thawh loh bei chuan that lai zawng zawng kha rit lak nan hun kan hmang a maw? E, khai heng lai te chu motor te hi kan hmu mai lo bawk a, a engkim mai hi rit la kan ni mai a. Tin, heng malsawmdawnna ramsa te pawh hi chutianga tha han pel a han ti thei lah kan ni lo va, chhan chu thawk awm lo kan ni a, hnathawk pah a ram vak pah mai mai hi kan nia maw? Chuvang chuan sahmuh te pawh har ve a, a heng malsawm dawng tur pawh hian a thleng dawh that leh in pek ve te pawh hi lo ngai a. Tung kha chuan pek theih tak tak lo a ni. A dik ve chiah mai. Chuan chu ka hmuh hmasak ber chu kan dai bulah ka sial karah hian sakhi te lo awm a, chu chu ka va kap a, hmu ve ta mai a, kha kha ka hmuh hmasak ram buai hma daih a ni. E, sakhi kah hmasak hi upa ten samal sawm an tia. Tak tak a ni chuan a nih leh silai hi nangma silai ngei hman. Engmaw chen che chu kan lalte silai kha Tukulimal ka hmang a, chutiang chu a nia. Chuan a tawkfang khan ram an rawn buai a, khaw silai te khan khawm ta a, hmang an awm ta vang vang a ni. Tian ramhmuai hnu deuh kha ni ta mai a, 75 bawr vel kha ni ber mai, Sangha chu khaw 75 maw? Aw. Vel chho kha a ni a, tin kan awmna hi Pangchhia chu kil khawr tak a nia, kan Tiau Burma nena inri hi kan nia. Umm. Tah chuan ramngaw tun thleng hian a la tha khawp a, an kang ram thing rah thatna hmun ram te a nia maw? Aw aw. A kha ram vahna awmzia kalphung chu a nia. Umm a ni maw? Umm. Sa hi a za vaiin i tihhlum i aw leh i thah i kah hi engzah vel nge niang? Ah, 507 vel hi a mi aw. A ziak te ka en loh chuan ka sawi thei mai lo va. A chhan chu ah 50 vel ka tlin khan tlang hriatah chuan zai chuang tawng maw min ti a. E khai ngawi teh chu chu ah dawt sawi te awl a. Kan ziak thap teng ka tia maw? Umm. Nga vel kha chu ka la ziak famkim thei vek a hmun leh ram a nu leh pa lamin. Umm. Mahse, ah, khatiang kan ziak tan a register buah, ah, ka kahna ram leh a nu leh pa te tiin min lawmpui tu te englai te chuan A tun ang hnaiah chuan le sa ten hralh a, chung lai sa hralh awm hek lo. An khawte te chuan in tin kan sem tung a awm a, a tet deuh lah laina ho kan sem ang awm a, tihianga thil in pe tawn ram hi kan nia maw? Chuan kan hun kan hmang thin a. A tian mi lawm chuan rawn sawi kha malsawmna te pawh nia tin heng hi keimahni lam theihna leh Pathian malsawm kan dawn niin ka hria maw? A dik chiah lawm. A mang hla te pawn a lawn sang a awm a, mang hla lo te pawh a lawn sang a awm a. Tiang khan chhun mang than tiang chi te maw? Aw aw. Sawm dawn tum tur a, tun tum chu a zawn deuh dawn a tih lam hian sawi theih sang te ka nei a. Aw aw, chumi tak chu maw? Umm. I mumangah nge i hriatna i dawn a, engtin nge hriatna i dawn dan kha sawi fiah a rem thei em? Mumang lam deuh tlangpui hi a ni a. Aw. A hrilhtu che chu mipa nge hmeichhia ni thin? A mi dang dang an ni. Aw, a nih tak chu ni. Chuan Pathian malsawmna nia lang a, a hming tha tak tak mai ho hi maw? Aw. Mi hming tha ho hi te hian inhriat tel hian sahrang turah phei chuan a sahrang hming pu deuh ho te ka hmu a maw? Umm umm. Tiang chuan Pathian hruaina liau liau ni zel hian ka hria. Aw, a bikin sakhi hi engzah vel nge ka i rin? Sakhi hi 250 vel a van mai awm ve aw, a lehkha ziak te ka inchhawp lem lo va. Ka hre pui ve leh aw. I kah tak tak lai chuanin in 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 vel chu thang reng mai dawn ni maw? E, kai ni e. Sarep khan sem chung pawh hian ni khata a thianga hawn hi vawi 13 vel ka nei a. Chuan sarep te hi kan hnei lo khawp mai a. A tun leh tunah e, khai hmanlai kan ngai tan chu a nih mai hi maw? E, a ni lutuk ang, in vanglai kha ngai a. Thei tawh der si lo a maw? Aw, sahan chak deuh ni khua pawh awm anga maw? Umm. E, khai, a nih leh i hei ram chhuak thin, ram bachal in nia sa a kan luh tak tak hma khanin hei Pasal tha tam tak chuanin lasi ten hmu ta, a then chuan ramhuai thawm ten hre ta. Ramhuai hmuh hi lo har khawp a. A awm chu awm ngei e, Bible pawn a sawi chiang a. Chutiang i thawm han hriat te leh i han i hmuh deuh thuak thuak te pawh khan nei ta a ni, a che vel te kha maw? Khatiang ang chi kha i hmu ve nual em? A hmu nual lo a, thawm hi chu ka hre ve khawp mai. Aw aw Hmar chu a ka piang thar a Pathian hruaina hi ka chang a maw? Aw. A a hnaih hi chu min hnaih ngam miah lo kei chu. Umm umm. A ramvah mi ti buai zawngin a thut rei tum deuh changah hawn mi sawm Maw, thian em aw? Aw. A tiang zawng te khan an ti lang a. Ngaw rawh, i i ramvah i thut rei duh deuh changa hawpui an sawm dan chanchin te chu a bul deuh hlek atangin min hrilh hram teh. Tawng luai luai thawm Che maw? Aw. Thut nuam lo tur sa chhuak dawn lo aniang tih tur khawpa thawm te an nei a maw? Umm. Hetiang khan awm vel thin a ni. Aw aw. Chu chu i. Mi Eng ramah nge eng rama i sa chanin nge i tawn? Khu lai ṭiau kam a ni ber mai, Hauhai dil bul maw? Aw aw. An sih hnar vel te nia, sa hnu hi a ṭha thei em em mai a, kan chang ṭhin. A chhuah tih awm lo. Khati khan kan haw na tur remchang hi nge dap sak ni berin ka hria. Khan maw? E khai, rilruah hlauhna chu ka nei miah lo va. Khatianga kan thut nuam lo zawng tur khai khai khai. Hetiang thawm a rat te chuan khawi ang nge ramsan chhuang le haw mai tuan a hetia haw san kha ni tlangpui zawk a maw? Thing pangai a tlang chuan mi a ku thin a, ring deuh ten chuan a faifuk anga mi ko tlat te maw? Awn sawm ang chang tum ang te chung chuan a awm thin a. Zing lamah va kal ila a lo chhuak dup zel mai a, Sunhlu leh Saisiak hmun tin sih hnar a ni thin a chung hmun chu. Ai, midang hre tura kan han duhsak ho te pawh an hre ve zel mai. Kan hlau lem hlei lo va. Aw aw. Khan thawm ropui tak mai hei tan chuan hlauhawm tak mai ni awm takin ka teh thin chu tum khat a ka hriat phei chu Sairual pum phir pik kar a rawn tlan sela chutiang chuan ka lam pan khan rawn puak tuar tuar mai a. Pah phak loh deuh tur a tawp dut mai a. Ngawi vang vang mai a. Sa chhuak hnai tawh aniang a kan ti tho tho a. Marawh chu inringin kha mi thawm lam hawi chuan silai chu ka lo hum sa mai a, eng nen inchhawpin. Aw. A kha reh ta hmiah mai a. A tawpah leh a thing lianpui mai zik bul hi thing ro lianpui tlu ang hian a rawn tlu ta rawk mai a. Tah a sava pawh biang ho te pawh an hram thawt mai a chu chu. Eheu. Chuan a reh leh a, kha heti chu mit dawi vaih lam te riau saw a ramsa hian chhuak lo tawp ang ka ti a, ka hawn san ta. Tiang chuan a engmaw ti ti hian tiin a va kal a, ka thiante ho pawhin an ni chu aw tak hian haw tur ten a lo tir hlawm a. Aw, a va rak phak duh dawn ve. In lamah ka thian pakhat phei chu dawt sawi ngai miah lo. Dar sarih riat vel rawn haw phei a, a rawn meng phawk nasa. He in lamah thian awm a mi zual ko thawm ka va hre ve rawn ti ringawt a. Khai chutiang kan hre a zang lo. Aw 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 a ka hrat chan ka tui teh reng nen thin chu va rim thei ve mawle chi ta ringawt a. Chuan pawi khat tum khat a tih leh pawh a chhungte ngei boral ni hian a rawn hria a. Phei leh a khai kan hriat ngai thin kha ni ka ti a nih dawn tak chu a ti leh ve mai a. A nih chu. Chu pa nen chuan kan vak zing deuh ber a, dar thum kan khua tang Tiau hi mel hmanlai mel li le chan ve vel a ni. Aw. Chuan Kan insawm a, dar thum hnu lamah te kan zu thua tiin zan dai haw chang kan nei a, tun chu riak ang tih chang kan nei a. Tikhan ka zan thim hi engah mah kan ngai lo ve ve bawk a. A en phawt chuan eng hi keng reng mai eng kan. chhi ngai lem lo va. Chuan kan ram vak ni mai lo tia eng in ringin tikhan thawm kan ngaithla thin. E khai mah nge zawh te lo lu. Tiang chuan kan hun kan hmang thin a ni. Aw aw a ni tak chu chuanin sakhi hi i kap hnem hle mai zan hi chuang i kap a. Engtin nge i kah dan tlangpui a chhun tlang nge i chang thin nge? Chan hi a ni deuh ber a, tin a chhun tlaiin tawh nawlh nawlh te hi a ni ve mai a, Pathianin nge pek dawn hi chuan sam tein hma lai te ka awm a. Aw. Kei chu zan ka meng vak pawh hi ka chang chhuak leh che lo. Hma lai deuh zel, thimhlim deuh vah te tin a la hmuh theih. A tho chuan a hmuh theih tih bawr velah hian ka chang chhuak mai thin a. Tiang chu ka hmuh dan deuh chu niin ka hria. A ni tak chu a ni leh maw? Aw. E sakhi kap ah hianin hei kha sakhi kha chu a mak ngawt mai a danglam ngawt mai tih ang chi te hei awm nualin ka ring a, chungte chu i nei ve nual em? A ka nei nual lo khawp mai a. Mara chu thi mai tura ngaih thi ta lem lo. Thi tha em em um phak theih loh te chuan awm ve a maw? Aw aw. A eng lai hi nge kan phuh thin ang tih te ka ngaihtuah a. Tin ka silai hi silai thai ka hmang ve lo va, a tlangpuiin ka tukli mal hi a ni ta ber mai a. A khang lai sa tam lai te chuan hmul bun tiang te chu hmang ve la chu kan hmu deuh ngei chuan ka ring. A ni lawk bang. A kai silai puak fuh lo fo mai maw? Aw. Tiang kan hman thin avang khan kan hmuh tur ang che pawh kan hmuh loh phah mai awm mang e. Tih te chu mi a ngaihtuah tir khawp mai. Umm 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 a ni lutuk ang. Sanghal nge sakhi kah tam zawk ei rin le? Ah sakhi le. Sanghal hi chu vai thuak aw nen tho tho kha ka chhiar zel a maw? Aw. Za ah chuang ve sanghal pawh. Eh sanghal ringawt pawh i kap hnem lutuk a. Umm. A nuam duh dawn hle mai a ni nghal chang kan tih ang chi nghal mal hi i kap nual bawk em? Aw kap e. Ka van nei khawp a hlauhawm zawng nga kah hi ka nei vak lo keimah hian ka chhui mai zel a. Aw. Tiang hian tum khat chu thiante hliamah erawh mi rawn nawr ve chuan awmna a hliam beih dan hi ngaihtuah dan hi ka nei a. Aw. Sa hian mit hi a tha em em mai a, heng savawm te pawh ni se. Thing hi an chhu ngai lo hrim hrim a. Tah hian an chhui te pawh hian thian te kan neih pawh hian a fimkhur tur hian ka tia a, a kalna khan ding mai mai suh u. Min din duh pawn thing bul deuh zelah ding ula ka ti mai a. Khatiang kha chu mian chhu lem lo. Tiang khan seh tum ang tak te pawh hi khatiang han dinsan hlek mai kha chuan an force kha nal lutuk a an tlang ta thin a maw? Savawm pawh chu ti tho tho chu a ni. Tum tak mi rawn zuan hi lo pen hlek chuan a a zo ve der mai. Tlan hi a tul lo ka ti mai a. Tin tawngpawng a hliam kan umah pawh hian Tawngpawng at huai ho hi chu a ka kawp hreh khawp mai. A ni lutuk ang che, chhiat pawh awl anga maw? Nie. Thiante seh vak si hian kei ka him ang tih te ka leh hlo a, chuvang ka fimkhur tir khawp. Umm umm. A nih chungah chuan han chet chhiat na deuh lek te i nei tawh em? Ah. Nangma sahliam kher lo, mi sahliam in umna pawh. Ah, tum khat chu che chhe tep a, mahse chu ka tuli tukli te kha lo puak tha ve hlauh a. Savawm hliam kan um a, mi 13 vel nia silai kha pahnih chiah a awm a. Umm. Ka thianpa khan kha tawk a lo chang ang e, chutah kha ta ti a, kai ka kal dawn lo ka ti thin a. A vawi thumna chuan a ka ti zing bawk a, lo chang mai rawh ti kan thiante kha kan kal tir lo hrim hrim a maw, silai nei khat ve mai ang kan ti a. Tha keimah te ka thawm kha chu lo zawi deuh aniang chu, pik tha ropui si. A kha mi rawn zuan ta, ka silai ban hman lo chiah ka lo kap a, kap fuh hlauh mai a, hemi a hrei bat a, a thin ah khuta thal be ah silai mumal hi hmang thin ka nia maw? Khan ka hmuh chinah khan a zu tawp mai a. Ka thianpa chu a rawn tlan a, ka lo zu kap ang e ti a, e khai kut ka thlak tawh keimah ka ti ang, kan phun fel zet ang ka ti a, a a thin ka hria a ka ti a, a kap rawh a ti ta tho tho a, a nih leh a luah khuan aw ka ti a, luah ka zu kap a lo thi fel tawh a, chu chu a din pawh din char theih loh hmun rama ka intawhchilh buai deuh ber chu a ni. Hlauhawm em em zawng hian hemi Thangawk bawrah hian erawh chu silai awm loh lai ngat phei kha chuan Kei nena bei kan nia maw? Sanghal pawh ni se, savawm pawh ni se la. Chungah chuan a huk ve nasa thin a, mi seh tum chu. Amaherawhchu chutianga keimah hlauhthawn awm em em chuan ka awm miah lo. Engtin nge, engtin nge sanghal leh savawm awk kha silai tel loa in thah ngawt ngam le ka ti. Ah, kan tum ve khawp a niang chu fei. Ah, fei lah hi hnim kar kha khawh fuh har khawp a. Umm, umm. Talh tum te kan keng ru bawk a, tiang khan kan nuai ta mai zel a. Umm. A huho chuan a zia te chu awm viau zel e. A lo awm duh dawn hi ka ti lutuk a. Umm. Savawm leh sanghal awk ngawt phei chu a lo awm dawn tuk. Ka hriat pakhatah phei chuan thingkung ah ten lawn zek zek mai si. Aw hai. A hiam ngawtah phei chuan a fimkhur hi a ngai khawp a. Umm. Keimah hi ka hruai tlangpui a tin khawchhung a mi a hliam ah te pawh hian a lo awm mah hi chuan a rel chu hei min ngai tawp mai a. Umm. A tua mai pawh hian an kah hian ro hian nei lo reng rengin sawm tawh chuan ka rorel hian ni ta ber zel a. Mi hian ring teh thawk khat bawk in ka hria. Eh, a ni ve lutuk ang. An an rin deuh ber chu ni dawn ni maw? Eh, kan tih lai chuan min ring khawp mai sanghal nghal chang hliam tih leh savawm hliam ah chuan. Umm umm. Ka awm lo mai se ka pawi ti lo mang ka ti thin a. Ah, min hmaih duh lo khawp mai. Eh, a rin tlak ber tiin an sawm nalh zel mai che nih chu. Umm. Eh, an rin ngam te chuanin i mit buru tak i ni ti kha chu chiang sa hrim hrim mai a. Sanghal savawm hliam velah phei chuan maw? Umm. Chuanin i sanghal hi a ram tlai chhui tlangpui nge? An a va tawh nawlh leh ten heng sarual te hi chu ral tlang sang deuh hian kan ngaithla a Devon-a chuan an inzawr rak vel atang hian kan pan tlangpui deuh. Chuan tlai emaw zing emaw nih hian A thli thawk dan thlir reng hian kan awm a maw? Aw. Thli a thawk dan hian tlai leh zingah hi chuan a chhuk huih ngei ngei a, kha kha chu chho zawnga beih ngei ngei tur tihna a ni ta. Tiang khan an karah luh theih der khawpin a awm ve a. Fimkhur pawh ngai dawn viau a nih chu. Heng sakhi te ah pawh hian mihring rim hi a lo na khawp a, chhunhlu chang tur ngawt pawh hian A chhak lama chan mai chi hi a ni lo hrim hrim. Chho kah tur ngei ngei thangte siam a ngai. Tin, chhun hnu hnuai hian sazuk te pawh ni se, vau ah pawh ni se la, van neih tur chu an chhuak ve tho mai. Aw. Vau chu an tlan ve tho tihna a ni maw? Tlan e. Thing rah te pawh hi heng semim te, thil rah kan tih te, rawng khaw kan tih ho te pawh hi heng sazuk ho te pawh an lo ei vek alawm mawle. E, a va mak ve. An lo duh chikim ve hle anih chu. Pawh ni lo, hang tui a niang. Umm umm. A nih in thian Jehovah in chhuah hianin hei i a a sa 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 veh hrim hrim ang hian pawl in siam thin em? Aw, kan siam kan chhuak zing alawm, tiau kan hnaih bawk a maw? Aw. Chuan kawt chhuah te hian Tawngtaina nen ro kan rel zel a. Aw. Chuan chawhmeh kan nei lo hle nih pawhin sava tam siama chung lai te chuan Vahrit ram ar tih vel hma lai chuan tumah kah miah loh tur che kan siam aw. Umm. Kan chu silai riah hian sa an tim a, an chhuah tlai phah deuh thin a. Umm umm. Chuan Hawn kawngah duh leh kah mai tur kan ti mai a. Tiang chuan kan ruahmanna hi fel ta kan siam a, a sa lo lam turah te pawh hian chang zim hian kan bei vak lo va, kan chhuak tawp mai a, thingrah kan chang hlawm a ni mai a. Veng ramah chu ui hi kan ruai miah lo. Hei thenkhat chu hei pasal than kawmna ka ngaihthlak pawh hian ui dan beh ho a nih tlangpui hi a. Ni e, ui ruai hi an tam a maw? Ui kan ramah chuan heng ruan tlang ho te khawi khawi emaw lo kal ho te pawh hi ui an rawn ken pawh hi kan phal lo kan ti tawp mai a. Am ti ti zo thin a maw? Aw aw. Mahse ui hi kan ruai miah lo. A tih tit chu awl khawp ang, an kah thei lo phei chuan um bo ngei ngei dawn a maw? Ui leh chinghnia tih vel chu hlau tak hian ni tlat a. Tu leh mihring in um zuia silai nena kah a ni tlangpui si kha kha. A duhawm lo tlat a lo. Umm umm. A ni lutuk ang. Thian Jeho ram chhuah chu nuam duh awm e. Nge e Chiau chu a then a len lo keng maw tun hma chu sangha te pawh tam a. Umm. An ta mai chu chengkawl a awm bawk a. Tiang khan lo dap chuan a awm a, chachhum te sawm te an ni thin a. Tiang khan an pa kha a nuam tak a ni. In van tam awm thin ve. A khai pasarih riat lai te kan inkawp thin. Sawm chuang nih tum te pawh a awm a, tikhan ram kan sem tawp zel a maw? Aw aw. Ka thianpa nen kan vak thin te pawh hi silai in ri in hriat phak lo a aw kan ti mai a. Khai aw a ti ve. Ve ve kan thu mai a. Kan kah hi kan inhre mai lo. Kan intawh hun loh chuan kan hre mai lo. E khai aw. Hetiang khan. Mahni mahni in in keng zo thin a min sakah ho hi. Hian a ken zawh loh kha tikhan kan hrilh a. Chhung pakhat ngai chi te pawh awm thei a maw? Khan kan ti mai thin a. Eh, tunlaiah chuanin ram inchhuak peih tawh awm si lo a. A khawhar thlak duh dawn hle mai. E, tlai ni tla mawi vel leh zing ni chhuak eng mawi chu a rilru chu a kai tho ve thei khawp mai. A ni lutuk ang, lunglen thlak dawn lutuk a maw? Aw. A ni le aw, tun thu atan chuan duh tawk rih ila a remchang hunah inkawmna kan nei leh dawn nia. E, a lawmawm lutuk e. In tawnhriat ngaihnawm tak tak mai te min chhawp chhuah sak a, kan lawm lutuk e. Aw le, kei pawh ka lawm e.